Aw ka pu sat chibai. E chibai chibai. Umm hei zan ila inkawmna hun tha deuh mai kan han nei leh thei a. Viewer te pawn an nghak hlel leh viau tawh turah te pawh han ngai ila. Engpawh ni se han thu hma duh tei nei em? Ah ka neih hran pawh ka hre lo ve. Umm anih chuanin kan thupui pakhat nain kan han lut chho vang a. Pahai hawt pu chhung la la tin kan han dah hei hi ngaithlatute tan min han khilai leh dawn a mi? Nia, hei hi sawi tur tam teh vak pawh awm lo. Aw. A tlangval laiin pu chhung la la hi kan khawpa a nia, mahse hun rei hnuah khan umm 67 ruk riat vel khan Aizawl an pen in ka hria a. Aw. A kum hi ka hre sual maithei. A fate pawh hi an la dam thluhin ka hria a, Pathian zarah a ni hi thliak khawpa a nih a hming daih loh nan te pawh kan tia. Hmuifangah hian a pu te hi an awm a, a nupuia pa te turah kan ngai deuh a, an history hi thui tak ka hre lo va. Tichuan, ah, eng nge ni, hmanlai kha chuan vawk talh dawn te hian pu te hi an hrilh thin a. Umm, hemi hi lungphun an nei dawn niin ka hria a. Umm. Tichuan, e, tun ang lai te hian phone a la awm lo va, tin dak te pawh hi Khanglai khan a la harsa a dak kal vel te hi. A pa ten hmuifa ngei pu te han hrilh rawh khai, nang ngal chak an ti a. A han kal a, a hei chutiang khatiang ni ah chuan lung kan phun dawn a, e ka pa ten han hrilh rawh khai an ti a. Umm an lo kal thei dawn leh dawn loh te pawh i rawn hre dawn nia an tiin an chah a. A han kal ta a, hmuifang chu han thleng a, nilengin a han awm a. A pu te inah chuan tlaiah a lo hawng thla a, a pa ten an lo zawt a. I pu te chuan lo kal thei dawn em? an ti a. E, ka sawi reng reng hleinem a ti. Hai a! A va buai thlak e. Umm chu chu eh pahai hawt pu chhung la la kan tia. Umm eh. Chuti chin chu ni rawh se. A hai hawt tak bawk a ni chu. Nia. A kal chhan ber kha nileng a han awm pawh khan a hre miah lo a nia. An tia ah lighter te hi a mei dep tur hian khawimawi lighter hi tia A a ak mai zel a, leng a hawn hi chuan lighter pali panga hi a khawng ngei ngei an ti a. Aw. Pa haihawt tak zawng a niang. Umm engpawh ni sela tun tuma mi hi a hit viau dawnin ka hria, nula pakhat Ṭan it nei lo tin kan han dah. Hei hi ngaithlatute tan min han sawifiah sak leh dawn a mi? Nia, hei hi mi khua a nia. Umm, kan khua aṭang pawhin khaw lam hla tak a nia, mahse an khua te hi ka hre vek a. Aw. Tin, a nula pawh hi a hming ka hria a. Mahse, tute nge an chhungte zel ka hre lo a, lam a hla em a. Aw. A, ani hi khawkhat nula hmeltha pawl tak hi nia. Umm. Pathlawi rual te pawh hian an bawr viau ni tur a ni. Pathlawi rualin a ngaihzawn rawn riau mihring hian a awm a, khawtin maiah hian. An han tleirawl chhuak pathlawi mit la riau hi Khawtin mai hian kan nei deuh vekin ka hria a, a nei lo khua hi chuan awm pawh ka ring lo va. Ani pawh hi chutiang anga nula duhawm tak mai chu nia a an inkhawm a an lam ser ser hi chuan pathlawi rual te pawh hi inkhawm hi a pathlawi rual thutna hian an khat hmur zel mai ni. Aw. Chuan an lam phei hi chuan a, an lam sup sup mai pathlawi rual ho hi. Hnung zuitu hi ngah viau ni tur a nia. Umm. A rai ta mai a. Aw. Chuan a kohhran te khan an han phuar a, hun a lo kal zel a, nau an pawm tlei a, a fa pawh khawlaiah an leng thei tan. Kan an zir chho tanah khan kohhran a rawn ngheng leh a, an lam leh sar sar a, a ngai teh bawkin pathlawi rual leh tlangval rual khan an bawr leh ham ham mai a, rei vak lovah khan a rai leh ta. Hei hi kan District Superintendent thin Pu A Thangliana min hrilh a nia. Aw. Tichuan, ani Pu A Thangliana te hi chatuan ram min pan chhanna rei tawh a, kan inngaina khawp mai a. District Superintendent a nih lai te pawh khan khawi khawi a maw te pawh hian kan zinnaah hian puan inzawhna kan mut dun ren rawn te pawh hi awm a ni. Ka ngai thin khawp mai. Tin a nih hi kan chipui pa a nia. Tichuan a vawi hnihna khatia nau an pawm leh ta kha ngai teh bawkin kohhranin an phuar leh a. An bo vang vang a, hun a lo kal a, a fa a lo lei kang deuh a, kohhran pawhin an phuar te an han phelh a, an inkhawm a, an han ngai teh bawk khan pathlawi rual ho khan an zui leh dam dam mai a, tlangval te pawhin kohhran pawh khan an hlimpui khawp mai a. Chuan a vawi thumna atan khan An lam loh loh kha a rai leh ta mai a. A awlsam bawk a ni. Nia, a awlsam deuh nge ni. Tichuan, Pu Thangliana chuan, Ka hau a ti. A, i hmel te hi tha a lam te hi zei a, ka thlawi rual te hi che kawi i ngah teh lul nen. Engati nge maw i rai leh mai thin le ka tia. A, Kau Thanglian, ṭan i hi ka nei lo bawk a ni a ti e a ti a. A duh duhin an kuai thal mai a ni thawt chu. Nia, ani pawh hi An damai hel zing a tel chi mawle. Pathlawi ho tan chuan aa lawm loh thei lo a nih chu. Nia, aa hetiang mi hi ka sawi ang tak tak khan khawtin hian kan nei asin. Ni e, in sawi takah chuanin han sawi mai tur chuan awm ve mai han ngaihtuah chat chat chuan. Nia. Ṭan in hi ka nei lo bawk a ni. Aw. Bak a bak barek a, a bak barek an han lak chuan ṭan a ṭan ik kha thiam lo ni tur a nia. A chhungte tan pawh hian a beidawn thlak dawn hian ka hria. Mihring hian sihhnipna lai riau hi kan nei vek mai a. E. A palina chhoah te chuan indanna chang te pawh a hre ve tawh ang chu a. Nia, a palina hi a sawi thleng lo a Pu Thangliana hian. Aw. A a chang ik deuh tawh nge ni. A va hit em aw. Kan veng kan veng pawh hi kan khua in monu ah kan neih nghe nghe sin. Aw. Mahse ni chu naupang a nia kan zawh pawh hian a hre phak lo a maw. Umm. Nia tlem a u deuh. Aw nula pakhat tan ik nei lo. Kan han tih chu ni. Umm. Kha ti chen kha ni e. A hlimawm hle mai. Engpawh ni sela, kan thupui pathumnaah hianin ka naupan laiin sipai kah chilh ka tawk tiin kan han dah. Hei hi ngaithlatute tan min han khilai leh dawn a mi? Nia, hei hi 1967 nge ruk riat niang aw ka tia ka la naupang em mai ka kum ruk khat apiang ka nia. Aw. Kan inkawm tawhna khan ka sawiin ka hria lungsei apiang hi ka nia. Umm. Umm kan kan in hi field eh kan luhka hnuaiah te pawh hian an inkhel rap rap a ni. Tichuan kan inchhakah hian tlemin ko deuh a awm a, chu ko deuhah chuan mnf a mi Pu Kawl vel kha kha tih lai khan i mnf ah khan enge ni hotu nihna lian ve deuh chu neiin ka hria a. Amah hi Pu Kawl vela hi sial suk chhuak a ni em aw ka tia ka chiang chiah lo va. Chu chuan umm kan in nena a kar hi fit sawm vel bak a ni lo vang a, umm kan in ai chuan chu chu sang hret a nih chu. Aw. I tah chuan in an sa a, thla tih lai chuan i thil chhek di pawh khan chiin ka hre lo, thil chhek chung chi a chung dal a bang dap a chhuat dap umm khatiang kha nia in pangngai tak fit 24 i bawr vel a nih ka ring a in pangngai tak a nia naupang kan nia kan chiang chiah lo va tichuan umm chulaiah chuan mnf 30 40 rual vel kha an awm a i kan mikhual pa hi thin hi Denga an ti mai a, eng Denga nge anih ka hre lo va, LMZ pu a nia. Kawngka bulah hian muang chang khan a LMZ kha a ti fai hauh hauh a. Kan primary sikul tlang hi Samlukhai nen kan inkar lam kan khaw chung tlang sang tlang pawng sang laiah khan primary sikul hi a awm a. Tah khan duty pahnih kha an dah sia. Samlukhai lam atanga an lo chhuk kha ramlai tui kan tih phei velah khan kawng hi thui deuh kha a lang sia. Kha kha an lo hmu fuh lo mawn teh reng ni le. Duty te khan. Kei kha luhka ah hian umm kan luhka pui kan in pui kai lawn a nih chu. Kan luhka ban kha herse herse ril hi a nia. Malpui tiat vel hi a niang a. I a ban thlang chumi i herse ril ban chu a filawr a, chumi filawrah chuan fu kha ka kheh a ni. Chumi tan chhan chuan a chang vel tan chhan khan. Chuan chutia fu ka kheh lai chuan i kan in piah field piahah chuan kawng phei tui khur mualah khan sipai pakhat kha a lo lang a, an captain a lo nia, a an major zawk a mawni. Aw. A lo lang kha Vansang lam hawi khan silai kha an hmet puak a, a ri thuai mai a ka va hawi a ka hmu nghal a. Tichuan a sipai kha an kawngah khan an rawn inhnawh khat phei tup tup a. Kha kan in bula mi in kha an rawn sai ta a ni. LMG te leh rifle tih vel, steng gun tih vel te khan maw? Aw. Tichuan kei kha chutia tlan inchhunga tlan luh mai nachang kha ka hre lo aniang, naupang aa ta chu. Aw. Ka fu khehna ban e. pawh kha an rawn kap tlang hak hak a ni. Tah khan ka nu kha ṭe teng tung a, khawnge Bawia hi awm a tia ṭe teng tung a, umm khatia ṭe teng tung chakah kha chuan ka nu kha kun chungin a lo tlan chhuak a, sumhmun kan nei a, kel te kha kan lang a a chung lai chuan. Min rawn hmuh kha ka ban a rawn pawt lawp a, Inchhungah min pawt lut a chhuatah bawh tur an ti a ka nu te khan. Kan bawk phek ta chhuatah chuan. Aw. Tichuan an rawn kap ta char char a, ni mnf ho kha in ral ring hek lo, thlamuang takin duty an awm a, duty atangin signal engmah an hmu si lo va. E, tukverh lamah khan kah chilh mai kha an duh deuh a, kah ve, kah let ve mai kha an duh a. E, mahse mipui min hmangaih khawpin ka hria Lungsei mipui. Aw. Tunah e, kawmchar leh tukverhah khan han zuang tha se, umm, a liam a in kha in hnuaiah khan ṭan han khawh se, in hnuaiah silai rawn rawlh lawrin Sipai lam kha va pawng kah sela an kap ru teuh dawn a, sipai khan rawn tam a nia, an rawn khat tup tup mai nia. Aw. I zarual vel hial an niang chu mawle. Tichuan i Pu Kawlvela khan e a au tuar a, tlan chhe rawh u a ti a. Kan mikhualpa Denga chuan Ka tlan chhe dawn lo tih leh LMG khan a va tir ve ta. An thi nge thi lo kha ka chiang chiah lo va sipai lam kha. An ban kah hliah te chu a nei a, chu pawh chu kan mit ngeiin a hmu a. Mahse ani pawh kha ka nu khan sumhmun bang chak lam atang khan Denga tlan chhe lo i thianten tlan chhe vek tawh a ti a. A LMG chu tukverh ah chuan a zuan thlak pui ta. An tlan tukverh an zuan thlak rual rual khan silai mu khan a khum vek thei a. Aw. Mual let liam kha a ni ta, mual pawng kha a ni ta. Tichuan an lo lut phei ta sipai chu. Chu in chu an hal a, e an hal lo. An bungrua zawng zawng kha an tlansan kha an rawksai te leh an bungraw neih zawng zawng kha sikul ah chuan an la chho a. Sikul ah chuan a sikul nen khan an hal hman ta. E, a va rap thlak em. Chuan anmahni pawh chu eng emaw zah kha kan mikhual pa thin Denga khan a lo hliam a, ban han awrh te leh e ke han tuam te pawh kha an awm a. An tam khawp mai a sipai kha. Tichuan anni pawh kha an ral muang vak lo a ni. Khaw muang vak lo khanin i Samnukhai lamah chuan an chho leh ta. Chu chu Serchhip sipai kha an lo nia. Hekna kha a lo awm a niang chu. Tichuan ka dinna atanga i kan Hei naupang te chu ban ngheng deuh thaw khan ka ding a tikhan ka ang lo kha ni mai a. Ban leh keimah inkar kha fit khat pawh tling lo kha kan ban kha kan herse ban kha hmun eng emaw zatah an kap tlang a. Tichuan nge ka dinna hnuai kan luh ka kal khang te pawh kha an kap pawr chek chuk a ni. Tin, kan sum hmun te pawh kha an kap tlang nasa khawp mai a, bang dap bang kha. Tin, kan tukverh bang te pawh an rawn kap tlang a, i bang chak lamah khan a tlang hawk hawk mai a, chhuatah khan kan bawk phek a kan him a ni mai a. Chu chu Pathian min venna ropui tak niin ka hria a. Kah fuh lo ah chuan ka aia silai mu hnaih kha an awm bik tawh dawn chuang a mawn le ka ti a. Chu chu ka kum sarih kum emaw vel a nih chu. Ka kum ruk kum vel. Mai a. Tichuan. Pathian in a veng che ni. Aw, vawi hnih lai kah chilh hi kan tawk a maw? Mahse kan van nei a hal kan tawk miah lo a. Chuan lunglei kah nia fighter rawn thlawk kha kan inchung zawnah hian a rawn thlawk a, an bei hniam mai mai khawp a. Kan field thlang lamah khan far tuah hi a awm a, kan inchung ai khan a sang hret a. E, far tuah hnah kha a rawn ṭil thawt mai ni fighter rawn su khan. Chu chu ka naupan laiin sipai kah chilh ka tawk Lalpan min veng kan ti a nih chu. A va ropui em. Pathianin a veng hle mai che ka ti. Han ti daih la maw ka ti chuan. Engtin maw i tih? Ti daih la maw? Aw. Ti daih la han ti hluai la. Hemi rambuai hi khawkhawm kan tih te, khawhal kan tih te, heng ho hi i hre pha em? Hre phak e, keini pawh hi Sialsuk a khawm tur a tih kan nia lungsei kha. Umm. Chuan ka nu hi hriat khawchhuak a nia a, Thiak te hmuifang khing lai vel khi sumsui a hruai khawm tur an nia. A Sialsuk lama chho ai khan Thiakah i chho phawt mai ang an ti Thiak a chho kan nia 68 kum khan maw? Tichuan chumi ni chuan sipai pahnih hian lo lut a, an mezar a lo lut bawk a. Mezar rawn gat tute an eng chu ka ti mai a, kha khan i mama khawnge i pan silai a thuh ru ka ti a, silai ka pan a nei lo ka ti a, a nei dawt sawi suh a ti a, kan buh zem te kha an benet khan an han hawlh an han pir vel a maw? Aw. Mahse engmah khan hmu lova an Major chuan ka darah hian mi beng thak thak a, Mama, tha deuhin sawi rawh, Mizo tawng pai miah lo khan khawnge i pa in silai a thuh ruk, buh zemah nge a thuh ruk diti pah a ti a, ka pan silai a nei lo ka ti a. Chuan Major khan Dawt i sawi lo maw? Dawt i sawi chuan keiman ka man dawn che a ni a ti a, sawi lo ka ti a. Tichuan, engkhaw sawi se selh lo chuan amah rawn gat chu a bula rawn kal ve te rawksai kha a phelh tir a, dut bur min pe a. Khang laia dut bur kha chu A tak tha ngen ngawn khawp mai tunlai te hian dut bur te hi awm tawh lo maw ni? A, thiante zingah khan min tih theih nan ka hmang a. An tui em em mai a, tichuan dut bur min pek bakah khan i ata per hnih min pe bawk a maw? Tichuan an inchhingsa an tlan liam leh mai, an hlau ve khawp. Aw. Chumi ni chuan kan in piah daih a mi? Chumi mnf ho in nena inhlat fe mau tuk vel lai a mi? Nula Lalhruaii pawh inchhunga awm a hlau zuh tukverh a zuang tha tur a ke han thlak thla kha a malpuiah an kap tlang a. A luhna lam kha chu Kut zung te tiat vel hi nia chhuahna lam kha chu a malpui i a an kahna chhuahna lam kha chu a a kaw hawl mai ni i kut tum leng dawn hianin a var huau mai ni. A va rap thlak e. Mahse a ruh kha a lo tliak lo aniang. I ani pawh chu serchhip Sipai damdawi inah khan an la chho a, sipai khan an enkawl a maw? Dam tha deuh chuan a lo chhuak leh a. Mahse engchen nge awm ka han hre tawh lo va. Chumi kal zelah chuan chumi hnua an rawn kah leh chuan changte lam atangin changte dung hian rawn zawh vak a nih ka ring a, thiak lam atanga rawn chhukin. Kan changte kam chhak lawkah hian i Changte hnaih ber kan zu vah pawh phak lo deuh a lei chhe ko hian changte ko khan min dang a chu chu kan vah pawh lohna a ni mai a. 68 kum chuan buh kha tin thum vel an tuhin ka hria a ka pa te hian tin kan lo chin khuh tun thleng pawh hian ka la hre reng a a ramri khuh khua vang ramri kham sa hi nia. Tlang Mualkhang zawl nuam deuh mai, zau deuh mai hi i a awm a. Chutah chuan zan an lo riak a, kan buh a tum bung pawh la hmin lo, a vui kim khat kha a tin hmun dawn kha chumi chawng zawl chu an sam a, kha kha awng pha an hmang aniang ka ring. An lo mu bel tel tlul mai a, a hnu lawk a tuk lawk a kan duk feh chu ka nu leh aw ka nu hi a tap zawih zawih mai a. Rambuai kha kan tuar nasa khawp mai kan chhungkua hian. Aw. A rapthlak ka tih laia chu i dam chhuak a kha mak ka ti a kah chilh in tawk a, khatia intawm inhim thei laia kha a ropui i vanneihna a sang hle mai ka ti ka ngaihtuah mai mai a. Van vannei tak ka ni. I mihring hi a hun lovah chuanin a lo thih theih lo a nih hi ka ti a. Aw. Hman deuh khan nikum khan nikum thei hai rah min lai khan a hnuai hi Aizawl nu pahnihin an tho a, a buk tha khawp mai a, a lerah khan lei lam atanga han en chuan a hmuh mai hleih theih lo a, a hnuai vel atang kha chuan piah deuh atanga en khan a lerah hian pali panga kha hmin la tang a awm a. Chu chu a hnuaiah a hnuai khan tho a, ih Khi theihai hmin a la awm alawm mawle ka ti a, han lo la chawlh pahin ei la an ti a, Aizawl nu pahnih khan. Ka han lawn a, a lerah chuan mahse sang vak lo a fit sawm teh chi lang chuan fit 15 vel chu nih ka ring a. Chu chu ka han lawn a, kan kuai a buk kha a tha em em a tian i a zar kha tung ni lo hian A kham zawng hian a zar deuh bung a ni, buk lian deuh mai hi a nia. Chumi a zar chu kham chu ka rap a, kan kuai kha a tliak a, ka rah kha a lehlam kha a tliak leh a, ka tla thla a, ka tla tlang dawn a maw ka ti a. A bukah chuan khai khawpin ka tla tang a. Chunga Pathian min venna te chu a ropui hi ka ti lutuk a. Tla tlang ta ila khai khup khan ka zuk tla thuai dawn a nia. Mahse ka tla tlang lo a. Chuan a zar min dawl zo khawp kha a lo tang khawmah khan ka tang a. Min khatia ka nat loh takah kha chuan Aizawl nu pahnih khan min nuih min nuih a. Mahni pawh khan ka insiam rem mai hlei thei lo a, chhuk leh tur khan. Chu chu Pathian min venna sipai kah chilh kan ka tawk a, rambuai kha kan chhungkua hian kan tuar nasa khawp mai a, kan buh kha. A tha lai, kan buh tha lai tak tlang zawl zau tak kha nia, thin hmun dawn kha nia. A buh la lak tlak si loh kha. An lo sam a tikhan mut awng phah an lo hmang a, ka nu hi tap rawi rawi mai a, ka mitthla hian a la hmu reng thin. Aw, a rapthlak hle mai rambuai te hi a hre pha lo, keini hi chuan kan hre pha lo a, rambuai hriam zia hi kan zuk hrethiam pha tak tak dawn lo va. Aw, chulai kan sawi lai chuan maw hruaikhawm chungchang kha kan sawi belh lawk teh ang. Hruaikhawm kha kan hlau khawp mai a, kan duh lo a, kan duh lo chung kha min hruaikhawm kha a nia. Mahse kan tlangdung hi kan vannei khawp mai a, khatia hruaikhawm tura thupek a chhuah kha hruaikhawm leh loh tur khan a chhuak a, aw an ti leh ta. Kan tlangdung hi khaw inhnaih te te hi kan nia. Khaw karah hian KM 10 khaw inkar hi a awm lo reng reng a ni. KM li tih ang bawr vel hi a ni phei vek mai a. Tichuan, hruaikhawm loh kha keini Thiak khua pawhin kan lawm a. A kum hi ka hre chiah lo va, ruk kua nge a nih anga 70 kum ka hre lo va. Sial, a, an kai a, sial chhuk a mi nge, khawi mi nge ni an kai a. Kan lo hmuak a, a, primary sikul a van tlangin hruaikhawm loh lawm kha. Ruai kan theh dawn a chu sial chu i kan primary sikul liam feh kawng ah hian khiangtuai liam bulah hian khiangtuai hi a ding deuh fur a. Tah chuan an thlung a i Pu Dengbuai an cheh tir alawm le. Sumsuih inkhelpuia huisil hamtu kha maw? A chek fuh lo a, a thlunna hrui a, a thluk a mi kha chek chat lawi siin thi si lovin a chek chhum a, a puk hnuai lamah feh kawngah a tlan liam thla ta vo vo mai hreipui pu khan. An um zui a mahse kha engtin tin nge an zu tih an zu man leh tak ni. Tlan zelna chu awm se kham a nia tlan ngaihna awm tawh lo a thlang lawkah khan a tlan tlang thei lo tah khan an zu nang chi ngai ang maw ti tiin an zu man leh a nih ka ring a. A chu chu hruiin an rawn kai chho nge a hmunah khan an zu chek hlum leh ta nge pawh naupang kan la nia kan zu tumah kha kal an phal lo a kan zu en si se kan lo zawt si se tawh lem lo a. Tichuan hruaikhawm loh kha kan lawm mup mup mai a, mahse hun a lo kal zel a, hruaikhawm loh khua kha i Mizoram khua ah chuan a hnufum zel kan lo ni. Mihring kan tlem chuan eizawn a lo harsa a, hruaikhawm tlangdung changkang tak tak an nih khan kan la chen be em em mai a. Chu chu 2008 mla inthlanah khan kan bial hi chu Sateek bial tih thin, Sateek contuancy tih thin kha a nia. Arakan bial tih a nia, Arakan te chu a nihna takah chuan hnam hnufual ho awmna a nia. Arakan bial tih thin kan nia, mahse 2008 ah khan Congress Inthlanah khan Pu Kes Thanga kan thlang tling ve ta ruling. Ani khan theih tawpin model village ah ka siam dawn chu ni ar kan bial min thlan tlin chuan a ti. A tih ang ngeiin kan contuancy hi model village ah kan hma hruai khawm Lo changkang tak tak tawh te rual khan min zangkai chho leh a, ani hi chu kan bial hian kan theihnghilh lo kum khua tawh dawn a ni. E, a ti ropui, a thawk ropui hle mai a. Umm, tikhan emaw ka pu sat. Kan a zawh leh duh chu rambuai chungchanga kan han lut ta sa sa a, khami inkhawtlang dung velah khan Khaw hal tawk an awm em? Awm e, Sialsuk te pawn hal a maw? E. E, kan thlang tlang dung dar lung te pawh hian hal a, Sialsuk lo hi a khua khua hal hi chu an nei lem lo a niang. Umm. In hnih khat han hal te chu an nei mahna. A rap thlak hle mai a, khaw hal. Kan tlang dung hi rambuai ah pawh khan A tuar lo pawl tak kan nia. E, sipai han vuak hlum thak te pawh kha kan e, sawi tham teh vak hi kan awm lovin ka hria a. Chumi kan lungseia kan inhnuaiah chuan zanah an rawn lut bawk a, sipai lungseiah chuan umm kan thenawm te in a riak Sialsuk Tlangval mnf tlangval i chu chu kan in hnuaiah kan kan luh ka hnuai a nih chu. A an sawi sa hlum a i a hming hi kap hlir a niin ka hria ka hre sual mai thei. A kan in kan luh ka hnuai an han sawi sa a. Butin an han chhuih a, silai kawmin an chhu a. Mahse kha Mizo tlangval kha a chhel hi ka tia. Vawi khat pawh hi a rum duh miah lo a. Ka nu khan a zu chhan thin a, an rawn nem lut a inchhungah. Ka fapa a ni ti tawh suh u ti thin a. Mahse anni khan mnf a ni tih kha an rawn hre chiang ropui mai sia maw? Ka nu pawh kha kut a tuar lo a van nei lo. Zan thim thamah khan kan tukverh atangin kan hawng ngam si lo va, kan a vuak nan khan kan kawng ka kalhna i herhse i zungpui tiat rual vel herhse ril sui te kha an rawn pawt thla a khang khan an han bei tak tak a ni a. Tun thleng hian ka mitthla hian a la hmu reng. Tukverh awng atang khan kan kan hmu thei reng a. Ka nu kha vawi hnih vawi thum a zuk tlan chhuak a maw? Tichuan a zan a zanin lungsei pa ho khan phum tir a, thuk lo tein an phum a, a tukah a nih loh pawn a tuk a tuk tuk leh ah khan Sialchuk khawpui khan an rawn la ta. Sialchukah te hian an thlah khami unau te leh khatiang ho te kha awm an la awm nge ka chiang chiah lo a. A van lainat awm em aw a. Umm. Engpawh ni sela maw ka pu sa? Umm. Kan thupui dangah hi chu sawi kan ui deuh hlek tawh khek ila ka tia pahnih kan la nei a maw? Aw. Hei erawh hi chu naktuk zan lamah te khawhar hniamah te han ti ta ila engpawh ni sela tun tum kan inkawmna chu khati chin ka han ni leh.